he khovel siam tu le din tu pathian hian hele ya hian thil lu tak tak le thil tangkai tak tak te dani ma se chung thil lu tak tak le thil tangkai tak tak chuan an lut na le an tangkai na te en ma ni nan pe chuak mat thelawani achan chu mi hring te hi an lut na le an tangkai na te tipunga mu chu sak turin pathian in thu nei na min pe ni voinia gas te petrol te diesel kan ti te lut chan hi mi hring te wang chawania voinia i petrol man te i diesel man te ka mi hring te na man kan chiarani mi hring te hian he kovela pathian thil siam te reng reng chunga hian thu nei na kan le wangin an hlut le hlut lo dana hi mi hring te kuta pathianin thu nei na min pe ni he kovel mi thiam tak tak te mi ril tak tak te mi hosa tak tak ten thil lu anti anin chu an ngai ven pakhata oma chu helem zia ke ni helem zia ki mu chuani in kum zanga malama zia nia ngai ania hetia en mei chon thil tang kai le thil lu le thil man to ni ang poina lang mi alawan ama po che tak to nia ke truam to ni ma se chu lem zia chu art historian ten an zia sian chuan chu lem zia ka chuan minran ku chuak ni lo mi bi ku chuak munia chu ta chu lem zia chu cheibol sak ni in mi pui ma pho chuania khovel ma pho chuani chu chuan mi thiam tak tak te mi ril tak tak te mi ho sa te lal tam tak ten chu tiang ang lem zia khovel awang tak mai nan mu chuan thil wang tak nei tu ni chuan in chuwa an ngai lu thar ta ani chumi nu loka chuan khovel a lila mania khovel makti khopin helem zia ki 450 million ni in khovel lem zia to zinga aman to berpol ni na hau thei tur khopin khovel a bar khaya khovel news alu atak zet zetani chu lem zia chu tak awangin minaran le minazong hu thei tura po chu angam lo khopin khovel a abirwa voinia hen khovel ma a po chu angam lo khopin a hluta ti dani voinia hen u daw du tak helem zia kang hian hun rei tak chung he khovel a hianin tlutna nei lo ni lo in ngai ve to ni mai theya he khovel i mu dan te he khovel i riat thiam dan te hi ka sel thiam lova mi ho sa tak tak te million tak tak te building sang pui aten oma ke le nangero chu mi in hnuai lo in kan oma ni mai the ni mi tam tak te chuan sarkar na an thoka na khet tak tak kan neya ke ni ero chu nang het po kan nei ve lawa ni tin kan e le bar zon chop ngai kan la ompo ni mai the ni mi tam tak te chuan security thata kan neya thamuang takin an oma ke ni vero chu in nga na tur po kan nei ve lawa ni mai the ni voine hen mr hi kum som kum nga kum riat ilo thok to ni mai theya ichian ten kum hi khatan ron thoka sarkara nget ngalan ni mai theya ril runat na tak poi nei ve mai the ni heti chen mr ni to khan in na fet i mu ve thei lo kha na itingoi ngoi ve po ni mai the ni ma se min siam tu pathian hian chan lein min siama thutiam min nei ni bible chuan ti hian min hrila lalpa tan chuan ni khat hi kum sang khat angania kum sang khathi ni khat angani ati ni chu wang chuan nang le ke na kum kan te dan le kan pa min siam tu hian akum te dan hi loin ang lo mai ni zo nak tu kan nang het mei thei tu ra ka ngai hi kum som ha ngai te lo ni dei thei thunga kum som ha ngai ka ngai hi nak tu ka pa hian min lo pe thei renga lo ni zo ka lo ni chu wang chuan ka pa hi rin om a min siam tu hi rin om ani chu wang chuan thu diam min nei ni hi bible chuan ti bok hian min lo silani engkim tan hun ruwa ta oma van hnuai thil ti zong zong tan hun rem changa oma ni lo ti ni chu wang chuan nang le ke hi chan nei min siama he khovela hian engkim tan hin hun ruwa ta oma ti chuan nang le ke hi voinia kan ngai dana hian la hlu lo ni ma ila pathian hian hun bi ka min da hun ne ya min da wangin he khovela hian rutna kan la nei nge don ti pathian thu in min ti amani chu mai langi lo kan hlutna tur hi kan chung rila kan taksa chunga ni da big min neya thiam big na ni big na kan ne ni voine i thiam na te i fin na te hi he khovela voin ni mi te hian an la fa thiam phalawani mai thayani an la hlut thiam phalawani mai thayani ma se van noe thil ti om zong zong tan hun rem changa omanga ti pathian thuin min tiamani chu wang chuan voine i thiam na te i fin na te hi thloni na om don lo ti na ni chu wang chuan min hlut tu te hi an la piang lo ni mai zo an la ron chuak don mi thiam min hlut tu tur hi an la chuak don ani kan lulu tu ka he khovela mi te hian min la sa thiam lo mai zo kani helem zia khi han ngai tu amate kum zanga chung hi hlu lo ani lo aziak tu ziak tiratang hian aziak tu mi ta tang chuan a hlu sa sa sim chimani chu ziak hlut na le ni na chu hu chuak tu tur mi thiam le mi fingan lo la chuak lo ani mai zo chu wang chuan he lem ziak hlut na hi mu chuan ni me chuan khovel bar khai khopin om the ni
chu wang chuan nang le ke tan hian beidon tur kan nei lo kan hlu ani ti hri tla tang